kol phe hi amoin amak danglam emema chuti rualin a hlaumin arapom thei thobok Jack la hi mit khap karlet chunga thleng thei ania hewang hian camera manga lak fuani chuan amak ani achang phei chuan thil thei lo tura irin te Jack hian adeng thin bokang airplane mi then khat chuan thlona chuan hi an hlawa ma se thil pakhat chiang deuh chu thlonei chu na kha Jack in deng ta se I hlau ve nge ka ring he thil hi a thleng thin nge ya atlang pui thuin kumtinin thlona tin hi Jack in tum khat tal deng zia thinang ani amaro chu boruaka aumlaya thleng thin ani awangin mi tu man an tor pha ngai lo chuba ka thlona hi wansanga aumlaya Jack den dol thei tura siam ania mase kumsan hi som pasari khan kumsom ni pakhada upa airport ground worker chu Jack in adenga damdo ina anda pha Austin dan chu Sun Country thlona buloka na thoka chuti lai tak chuan Southwest Florida International Airport chu Jack in adeng ani Jack chuan thlona chu dengin akal tanga hei hian Austin chu mantelin leya chuan atluk pha he footage en hian thil thleng thei ni in alang lova chuba ka Jack chuan thlona mei chu adenga chuti lain Austin a ero thlona hmalama chuan aum dai thung ni masela thlona hi conductor thatak ani awangin Jack chu thlona puma chuan akal chuak vek ane van nei thlak takin Austin a hi anawak lawa ngai au chakhle Jack la hi hei ai nai leka hian nita se Austin a hian athi pha nge yang golf ball pona idin reng lain Jack in aden theina che chu asang lo view mai theya mi tuemo engthil poni se ache son ani phei chuan Jack in aden theina chu asang lo le zual kumsani som pakhat July thla khan San Antonio rolthar pakhat chu golf a khelai chuan mak ati hle Thomas Enrique Gomez chuan ball chu darkar khata mel somriat pariata chakin khochiat lai chuan avo a mase chuta tak chuan Jack na tak chuan aron deng Thomas a chuan engkim chu a phevek ti in a soya Jack chuan ama deng lova ball chu aden zok awangin alom hle bok he thil thleng hian a thon em awangin atluk pha nge a thian te chuan he thil thleng hi video camera in an lo recorda ti chuan TikToka an upload ane Jack in mi aden theina hi noi thuma tum khat angvel ania chuwangin Jack in bol adeng thei hi ngai tuana ati thui hlea chubaka bol hi ate in acherang em bok nen Jack in adeng thei hi thilmak ve tak chu ani man kumsani sompakwa khan Alex Corias Texas ami chuan awi pathum chu alen chu puya hina chu sanlai chuan kho chu atha a mase chu rang takin ain thak danglam khopui chu ring vak lovin aria ni masela awi te chu alen pui chun som ta tho ane hei hi ati solian tak chu ania achan chu reilo te hnuwa Jack chuan aron theng ane he thil thleng hi surveillance camera chuan alo la fu Jack in aden chia hian Alexa chu leya chuan atlunga la a ui pathum te chu lau tak chungin an tlan chengal Alexa hi mundik lo le hundik lova umanga ilongai mai theya mase kong then khada chuan Jack in aden na chuan mun thatak ane abuloka chuan veti doctor alo om hlawa veti doctor Christy Midler chuan thil thlen dan chu amungal wata ti chun pona chuan tlan chuakin Alexa chu boisom ngalin 911 chu ako ngal ane a ui pathum te ero an thati kan ria tel tha ome medical staff te chulai hmuna an thlen chuan Alexa chu athoto lo tian ria a chuba ka athum no te po chu Jack chuan adeng chevek ane
nimasela emergency medical kits wangin veti doctor chuan election nun na chu achan himsak thei ni reivak lo aliam nuwa Alexa chu hliam lian thamwak nei lovin damdoina tangin chuatir ani Alexa hi aboral lo hi thilmak tak chu ani ve shim he video hian cheklak lain pona chualo turti min vawlok na tia chiang hle a chekla hian fiam thu a tho ve vak lem lo near miss kol phele chekla lai video wala khe amoi emema mase hi kola phet lain mun sanshana kalkol vak lo turti min sil setu thatak ani nge yang ilo muani poin pon lama ni lovin in chunga omchinang che nikhat chu Daniel model Norway mi chuan kol phet chu a in pon lama chuan a muwa ti chuan pon lama anin varanda tanga video wa record tur chuan a chuakta ane Daniel a chuan track la chu voi khat a record mana pona chuan tingin a record chun zom zela chuta tak chuan khonu thil siam chuan aron thong ta hle ane check na tak ta chuan aumna bullok chu aron denga hei hian anpal hung na le inchung zol chu ati chle ane Daniel a hi ading lama tanga metar nga le kan hnaya loading ta se voina hian adam to kherlowang nima sela hei chau hi Daniel a ti hlau thong turin atok zolo check chu atlak zo nu chuan in chunga lungal mai lo chuan pona check line aden chiat te chu enfi in ariko chun zom le ngal khom dan chu rapthlak pok le Norwegian mi te hi siamdang lambi kan ni ti tarlang tu thatak ane moving truck khopui chu ring taka arik laya yom du lo na tur mun pakhat chu ikar chung kha ani nge yang hei hi achan chu I petrol tanki kha check-in lo deng ta se apuak mai don ane hei hi thil thleng wang tak ania ma se thil thleng thei chu ane kumsan hi sompali jun thla khan Edmonton Canada highway kongpuya nupa pakhat chu truckin antlana chuta chi chuan check na tak chuan an truck tlan lai chu aron deng ta ane achunga chuang Alan le Betty Perry te chuan an truck check-in a den chuan ari arin ziamol chu an soinon mei al hlom chu truck chunga chuan en siama hei hian thir tam tak chu ati tuya chuba ka kongpuya chuan ko pahni ein siam pha bok heng thil thleng zong hi surveillance camera in alo laveka hetia check-in a den nu hian an nu pa chu trucka chuan an tang ta ane an nu pa hian an soidanin an thocha thei lova achan chu mekhu wang hian ane tukver emo kongkhar po ni se an hong thei lo shim bok Ellen chuan thil eng tak a mu chuan an thi don emo ati man to abuloka police chuan vane thlak takin alo mu fu hlawa ti chuan tlan phei ngalin nupa upato tak chu trakatang chuan a chan chuak ta ane lir thei tlan reng lai check-in adeng thei hi thil thleng wang tak ania nima sela a thleng thei tlat thung video han en hian hemi te nupa hi check hian abitum ve shim ni poin alang gas station petrol pama yomani chuan meisiam thei tur laka film khur leang che entirnan lighter emo nual man lo shama tha hei hi achan chu tuial thei nen anin man ani chuan thilpuak lian tak asiam thei wang ane nima sela tek la chungchang bi ka ero ti thei vak chu kan nei lem lo chu wangin Texas a petrol pump pakhat hi check-in a han den chuan thilmak le munom tak he aner ngot mai alandan bera chuan arsi themin khovel ron deng ang mai hi ane trek chuan lei chu adenga concrete noi chu adar sar noi bok vane thlak takin zingdar liya customer tuma omlo lain he thil hi athlenga trek la hian khur lian tak asiam pha bok asteroid den nu manen ainang hle ane thillo momdeu chu petrol tank hi trek hian adeng fu lo hlawa nilo se chuan petrol pump pumpui hi
apok dar vekang moving airplane thlona pakhat leya aom lai check-in adeng chu kan hmu to a mase ti hian han ngai tu chin la thlona I chuan lain check-in I thlona chu han deng ta se chu thil chiat chu January kumsan hi som pania thleng chu ane ni khat chu khochiat lain chum cha tak kol phet na hmuna chuan thlona chu a thlok luta chu ta tak chuan check na tak chu thlona chuan akal tlang ane mit khap kar leka thleng ania wangin mu thiam po a har deuh mai the vani thlak takin thlona chu check den dol thei tura siam ania wangin mi tu man hliam an tur lova chu ba ka man mo taka trum angai lo bok amaro chu passenger song song te chuan hei hi an sheveka then khat phei chuan thlona tuk vera tangin check la lai chu an hmu nge positive lightning kumsan hi som pakwa khan Florida Palm Beach a ruale thlipui na tak athoka chuti lai chuan Erica hai chuan tuk ver tangin pon lam chu aina video chuan a record ta ane nimasela adot le chia thil thleng tur chu a beisei lo top tur thil ane rin lo karin check eng tak le na tak chuan pon lam chu aron denga he check la hi positive lightning tia shiat ane alandan bera chuan puak thei thil emo CGI nen ainang hle nimasela he electric na takhi check la dik tak chu ane engkhange rapom berai shiat vele komen lama milo shiatir ve donia tun chumatan chuan khati zong kha ani ye